Voina chuan The Way Short Movie kan en chunzom lenga episode masa khan mok le zirlai ten Southern Dragon Kingdom a ukong atharawa tang tian hret so wangin chan chu tumin an kalti kan thlir ho towa hunte liam le deuh nu chuan mok le unau te chuan south chi chuan lo thleng towa pilar sang tak tak tam tak lo omin chu thil chu ukong adam le tur ven na le a spiritual energy ti chaklo tu pakhat ani tunga tui chunga zuglu tanga zugen fiang tian soi hoa pui thiam chuan tui hlewa thiam lo walo ni bachi po chuan lo thiam bik lowa u chingala sendi mona nia wangin tuilu thei chi ani lo ani an soi ho nu chuan bailanga le awa chuan kha chuaka dragon te chuan tui hlewan thiam em ma khumula in tuya an chak zual zok boka wangin awa chu kaltir venge an tumani anin biak lak lo lai chuan Southern Dragon King le afa pathum te anom nam huna chuan an ron thleng veya pui thiam le anau te chu dan an ron tum malo ni aw na lo mu chuan man mo takin a bir hala anin kheto thri na lo ni kumtam tak liam ta ron lang le in South Dragon King fa pa upa ber aoi long chuan awa chu lo ti du da thei hle ya musi takin a lo tong khum thri na ni tuna po ami zia chu alo langai renga awa chu deu so le tranin ante lai khan awa chu achak lo bik thei hle ya alen nuwa po pui thiam ran vul ang le ka tran thu te ron soin chu chun awa chu ti thin rim hle ya dragon lian tak an siamin insulan tum zuya ma se pui thiam kha ron tla zapin ilonga chu ron nek khlok lopa awa chu tuya zuang lut tu ka khilin bailanga po chu tuya chuan alo zuang lut ve chia pui thiam chuan dragon ilonga chu lo be chun somin dragon ta chunga thin rim na chuan pui thiam chu athi chak zul ani awan tui chunga lu tum ve lai chuan Dragon King khana ron danga Dragon King chuan a rilru cho boi sak tumin a thil ti chuan dragon te ti mual phau thu awo chu khilbok vanei thla takin mong khana ron pui le hlawa awo chu man mo taka tuya lu chuin Dragon King fanu awo ling chuan a zui thlave ngal bok bailanga chuan tui pui thuk lam lo zukpan zelin garthen khathian bailanga chuan lo danga ma se hun taka awa kha ron thleng thlave in bailanga chu ron pui ta ni chuti lai chuan awo lingi kha ron thleng veya awo zu chuan le le tura lo ti in ti nat adu lo thu lo khil bok chuti lai chuan khomol lama pui thiam le Dragon King kha an lo in bei meka Dragon King chuan mong chu tuya kap thla thein pui thiam chuan tui lewa thiam lo wangin u chinga chuan thingtam taka vakita ama sar chan nan tuya chuan a pai thlata ni Dragon King chuan pillar te chu u konga dang tu ringot an ni lowa a tharau ti chak lo tu le a piang non le tur veng tu an ni thu aron soya chu thu mong kina hret chuan u kong an lo tan tir rang chu thin rim hleya Dragon King laka chuan tlom mai mai tum lo ani pui thiam chu lo chak ze ka wangin Dragon King chuan a hne theinan Dragon 9 ti changa chuti lai chuan baji le Dragon King fapa pani na chuan lo in bei ve mek bok pillar po chu malte te in ron chetana awa chuan bailanga chu sawa dragon po war man tum tur khilin ti chuan chak zokin an ti se theidon ani bailanga chuan a masterin in sorbing dana zirtir mang khan sawa chu ko chua tuma anu a bailanga chuan sawa dragon tharau chu ko chuak thei hlawin pillar chu asam takin an ti chet thei pha ta ni bailanga chuan u kongan tan tir na tak chu zong kwal lein
tui fin ret monga an tan tir na niom tak chu zuk mu theya u konga tharau chuan ron biain engti tura local nge ni alo zota bailanga chuan chan chuak tura local ani thute ama sarle thian te po khomwala man thute khila u konga chuan chung pilar te chu an ti chet veka ngai thu le chu chuan apo wa ra ti chaklo thu alo khila aw po chu ron thleng zui ve po ma se Dragon King fapa upa ber ilonga khan aw chu ron be thuta bailangan puetum chuan aw chuan ati tur zuk ti turin alo khil ve thung chuti lai chuan Dragon King fanu chu ron thleng ve in pathian thu pe kan zom na chan chu au nau pa chu ron zota chuta ilonga chuan thil tum chu ron soi chuakin Southern Dragon te chuan pathian te ti loma an puina manga Dragon lalaram pali te obbe vek chuan lo tuma apa thu tuaya Dragon Kingdom zonzong anom chuan Dragon te malam huna engzok tur thu te soin tianu maute na Dragon ten sutran thuruk thu pathian te khil tu po kha an mani an ni thu a soi bok chuti lai chuan Dragon King chuan pui thiama be chu lo chol sana khun khoral nan mai mai be lo ni van chu ron in hongin Divine General erlanga chu ron thleng thla asipai thren khatin an ron zui ve bok erlanga chuan pui thiam chu thlan tur pahnih pe in sutra ne na fana ron zui nge alu ne na ron zui du zo ka zota mase pui thiam chuan zui chu lo tum lo hle kum tam tak in thiam lo tak anu na man chan athil ti sul kha siam that le na huna nei do na thi don po ni se pathian te lakat lom chu tum to lo ani erlanga chuan va be phei zui ngalin pui thiam chuan alo dang ve a ma se chak em awang chuan avit fu man deuh tho ani erlanga chuan be chun zom le ma se puchinga khana ron danga pui thiam chuan nek zuin baje pona ron be pui ve ngal bok chuti lai chuan South Sea Dragon lal fapa upa ber ilonga chuan awa chu lo nui soa kum tam tak liam ta ron lang lein an power zirna skula awa chu chaklo ber ani thina ilonga chu Dragon Spirit Technique thiam chuak ma saber pol ani ve thunga wangin awa chu ti du da thin hle ma se sawa kha ron thleng vein awa chu ron puya an skula a thian nei ma saber ni in apuar man dan te chu zir tir thina awa power po chu alo ne big lo hle ni a thian pa sawa thi chan chu South Sea Dragon te chuan ni te khriat to wangin awa thin rim chuan power chak tak he ron ti chuaka chu chuan ilonga chu che theilo na siam ta ni awa chuan husit taka han deu so lel ve lein sawa chu phubalak sak nge ya tuma achem chu lak sakin amit lelam chu vi chiat sakta ni chuti lai chuan isi Dragon King fapa upa berle awo zo u ni bok awo chia chu ron thlenga ni ko kheloin awo chu ron siam ta ni khomwal lama po an lo lai sual na sa hleya baje chu van sipai ten lo bein Dragon lal fapa pani na po chu na ron be ve le ya mase baje chuan olsam takin alo that thei hlawani erlanga po chuan pui thiam chu lo be meka mase pui thiam tan chuan Divine General meu chu ne ngai na om lo ani bailanga chu u konga lim chunga khan lo hleu lutin u konga tharau tan tir tu lian ber ngun nam chu wa mu chuaka
a thei to pin phoi tum ta ni a to pa chuan phoi thein u konga tharau chu zalena bailanga taksa chu lua zui ngal bok erlangan pui thiam tha tum lai chuan tuya tang thileng tak khia ron chuaka u konga chu zong lian taka hian ron in siamin erlanga chu na takina nek zui ngal bok chumi du chuan u konga chuan a master chu va muin baje le u jinga po an lo hlim hle a ma se u konga chu la lungoi theilowin pathian te beilaya a master in a ron dana wang khan u konga chuan a thi pha ba ka kum tam tak chunga thlara wa tan pha boka chumi nuwa putura ron kal le chan chu lo zo ta ni a master chuan in thiam lo tak chungin ngai dam dil tura lo kal ani thu a soya in sira wanga master mit tuitla mu chuan u konga chu in thiam lo lein a thin rima wang chuan a master chu ngai dam dil zui bok chumi nu chuan erlang pe tu chuan in bu saya a taksa lo chu ama taksa tak tak ani lo wangin erlang a chuan be thamani lo thu a ron hrila ma se u konga chuan a chakna za pakhat lek po man thei chuan erlang a chuan ne tur thu a soi ve thung u konga chu hoile tin boina sim tu pa hi kan boi puilo ka nge atia chumi nu chuan a zong si pai ta siam chuakin erlangan be an tum chuan olsam takin an tham ral leya u konga illusion siam mai mai an lo ni an thei top choin an in be zuya an in ne tok le an in be lai chuan Dragon King chuan a fapa ruang chu vapana a fapa upa berpo chu ron thleng zui vein a mit le lama lo del to ni chu thil thlenga wang chuan Dragon King chu thin rim hle a awo chia po chu ron thleng vein awo chu puwa pui thiam ne na chu na unau pa chu anin lam isi Dragon pa le sa khoi ho di la ta chu na chung thu an rel don ani awo chung ten nia wangin pui thiam po chu na lo phal ve maya South Sea Dragon King chuan a fapa that tu pui thiam le nau te chu that ve turin awo chia chu nge na dragon te chu in pui ton vek tur an ni thu alo sei bok ma se awo chia chuan South Sea Dragon pa lai sa mun ki king an lo tan tir thu chu eng dragon clan mai nan hret pui ve lo thu soin thilom dan an chui chiat ma chu eng ma te tum lo thu alo sei ve thung anua dragon in siamin awo chu an ram lama pan pui ta ni chuti lai chuan u konga le erlanga chuan lo lain beina sa hleya erlanga kha na ma a u konga a thana technique mang kha na beinon le a ma se tun tuma chuan a that thei to lo thung u konga chu te rau te tam taka in siamin erlanga chuan bei le a ma se erlanga chuan olsam takin alo ne vek the ani anua chuan u konga chu zong len takai ti chang ve le thunga erlanga nen chuan an in bei le ta ni erlanga chuan a magic ngun na bangin u konga chu vitlang theya apo war la khomin a be chun som le ngal bok nena chang toy mo ti lai chuan u konga lem le ka be lo ni ya te takte a in siam lai khan u konga dik tak chu lo kal bo dai to wa an bum na wang chu na thinrim hle pui thiam le azingrai te po chu an lem u chingan vut manga siam chop mai mai an lo ni u konga le thien te khan in biak ro na ko ton lo nei thina u kongan boina sim tu pa hi kan boi puya nge ati khan an tlan sen fa ta ngai ti na lo ni a
pui thiam le nau te chu man mo ta ka lo tlan sia in an nu u kong chu na va sui ve a Divine General Erlangan bum the wang chuan zata ka nui zuin u kong chu ron tlu thuta ai energy zong zong mang zo vek to lo ni u kong a tharau chuan bailanga taksa chu chu sanin a then te chu mang tha underworld lama pan tur thu sain ti chuna piang non le theidon ani a master le then te chu alo let le ngei tur thu tiamin a tham ral ta ni u kong ana kal bosan le tur chuan tur hlom hle a mong chuan u kong a chal hren thin chu a bul tu a chuna pai tha bailanga khana mu manga asutra ken thin le dragon lal fanu ni bok tian uzi kha lo buwa ron har chuk thutin man mo takin asutra pai chu dapa alo la om chuan a hlim man le ma se sutra chu alo eng to mi alowa an manga ne mem lain sutra chu dragon lal fanu uzi a khana changlet le to alo nia episode 4 chu top ta ni